atak ngeya mi chi sang sangin thilhlawm le thlasang an tonte Part-2 kan in ho le dona tu trup chu a video an lak fu ngei te po atel dona a hmu nawin a hlawm viawang ngaithlang o intro play photila. The sunburst flowers calling on holidays overdue, but I zan pa ngai ve mayani a ka best friend le ke chu welcome mai turin kan chuaka dar som vel borani a khwa po thim to lutuk kholian lote a cheng kan ni a hetia hante kwal veli kan war ema wase tu nang huna hi chuan mi mu tur va kan ngai lo kan kala kan ti pa a holam kan nei ta a tlang pong deuh pakhat hi kan pan phota kan khwa dor chun na lamani mase tlang kan hankal zo chu rala chuan ruang a maktak mai hi kan hmu a mei che sang lutuk ang hiani a alu chu saranga mu a tuam ang deuh hian oma angonga shrui a in phuar bok ang hian alanga hi atak nge ya video kan lak chu ani movie pakhat danan kha min sha chhuatir hiala mu chian har de uleka achan chu street light vel kha eng tok lo lutoka achemwang ema velam le ding lama kalpa chuan athlewak waka zurui ang mai nge hliam na nei ang mai hian kan lam panin ron kal nge kal lo kan she theilowa achan chu achemwang ma khati hun lai khamidar za ta mu tan chuan mu nuam lo takani minute rei lote a chuan kan lampanin ron kal ti kan she theita rap du takani chak thei ang berin kan tlana melpa ngai po nei lo ti kan she theya kan mu to lo na tura kan ngai na lam kong kan zo a wase kan kal na hi akal na nen khan in po da na lo ma wangin tong le thut thei kan ni wani thlak takin kan mu to lova atu ka chuan ka thianu pakhat ka shilve a ani poina lo mu thu le motor atanga mu thu lo soya a dan li alan dan te chu kan mu ang che thau kha ani hemi nu ero hi chuan kan mu le to ngai lo thlasang lampang hi ka oi ve ngai lo shim ti in bul han chan phot mai hila hemi san ma hi chuan thiandang pali te nen kan ni a anming hi chu soilo mayang zan khat chu kan chhuaka kan ti ho mai maya motorina nu thin trailer lui to taka sang an tia chuan kal kan tumta a ani tu te ngei poina sang an ti nge kan thian housing a hian mi tharber kan ya wangin wa ma chon ma saber turin min ti a anung lama room a sang an tia chuan lut tur kani kaluta katlan chuak le ngalwata ka thate chuan nep min ti hle a an lut ve don ta an hnunga kalin video in kalo record a thlashang bo chu kan fia thema na katia achunga chhuar pakhat chu kan thian pa pakhatin a hong dona thom ring lutuk kan sheta thuta kan hlau lutuk kan chuak le ta video kan enlet le chu ka hlauna chu zwal takani. Dude, I just heard shit in the closet. Yo, bro. Oh, fuck! Hey. What the fuck? Oh, shit! Oh, fuck me, fuck. Kungka kha aron in honga kikri te aron oma tukver po aron kik kan chhuaka kan hlau to lutuk amu chu kan nei lova po ta kan om chu engemu in min ron vom le ngal kara kan lut vata kan hota. We have actual fucking proof of that ghost. Kan ho hian kan thian pa pakhat chu a in buala a in bol chuan anung lam chu thi pati thua soya kan han en sak chu anung mun ni a ham na nu ni om takalo oma alema kan huang hian
hi ka tona ni lova ka chung te thian te an ni an pa hi William ti maila an nu hi Jen ni se an ming dik tak so yarim lawa wangin William hian engi mo tak thlaraw lam nen hian in zom na nei tla tangina in sia a hi an in tharan lu alu atang chia hian ani an ina hian thil mak tak tak an tong thina thlalhlim te an mu a o te an she thina zan kha chu William chuan an in noya chuan thlan lung hluia muta thut maya he an in lo atang hian ala mungai lo shima an in atang hian thlan mual lavak lo bok William chuan an in a thil thleng thin zong te angai to leta a thin rem lutuk chuan atibung mok maya a soidan chuan khatia ati chia kha an khua ui zong an baw mo ti tur khopin uyan ron baw ta fak maya a soidan chuan ui som ni vel arwa la baw ang maya ni alau lu tuk chu du thlan tur dangan nei to lova an in chuan chwa santa ma se heng thil hian ron zui se lamo ti tur ani a thil ton mak tak mayan nei le ta William le an pui Jen te hi engemaw chuan a zui tlatani zana camera an kama engemaw tak an lak fu takin ti in atuka video an mu le chu rap om takani zing dar thum vela an ina hian an fate an lova an nu pa chi an nia ran an nei lo boka TV le radio in on na lo bok William le Jen te chu an mu ve boka engemaw in phone alaka nga me chi o in abi boka he o hian shat ngai ni lova Jenny o po ani heklo mi ten an shat dan chuan did you tell daddy to rape me ti ni in an sha han ngai thlabe chin te hemi nu lok hian William le Jen te fanu pakhat fa pali lai nei to kumsum thumi chu overdose na thi a kha phone call le o te khan heinen hian in kunga ina aneim ti ro ashiat lova abek takin kha video le o te khara pom takani kumsang ni som panga khan Washington DC a 4th of July mangturin kan chung khwa in kan zina Washington DC a hian voi ti kan zin na ania kan cham din hunung ber 4th of July a ngei chuan Mount Vernon na George Washington a lo thin na Virginia chuan kal kan tumta chuna ni a alum ema ina chuan air conditioner lova fan na zeu ti mai lo chu history lampang ngai na takmi ka ni a kapur ema he in chanchin po hi ka sheze ka George Washington na chanchin po ka event zong takani aroma hian kumsang khat jasari somkwa pakwa kha na lo thi ti ka sia a mase chu ka ngai to alem lo kan tour guide chuan achung lama George Washington na room lam chumin pan puita a aroma hian thil hlutak tak te lawma da that reng chian ni awangin luan phal lova plastic mang hian an lo danga mi an lu lo na turin ma se kan lu chu alenga room chu kan wada chuan a en kwal vel thei thung ke chia chuan en kwal vel chu kan du le tat peka kalu chu coverol ta a kan rol lu chia chu vot takani ka taksa chung lam zong chan ve chu freezer ang vel ani a makkatiria wa achan chu room lu phal lo le dan thlata chuan AC an da ring lova ka hoi kwal vela fenemo AC ka mulo shim kalu chu lak chu a avo chan kan zo kan tum chu ka che theilo ti ka sheta ka ko ga chin a chung lam chu a che thei me lova chwa tumin ka beya ka theilo ka buai chana chan pui dila aw ka tumta a ma se kan aw chu ri renga chuak theilova mit hian min en tat ni in ka sia zana imut laya tu emo in lo en char che ang hi ani mai thil engma mu chu ka nei lo ma se tu emo kalam panaron kala a chuk zonga min ron en char ang mai hian ka hretlata ka hlau tak ka seta hun kharei tak angin ka sia darkar liam hialin ka sia a ma se khati lai kha second rei lo te chi alo ni karon che theita a kalu ka phoi chu katlu lo chau kanu chon nge dik lo ti in miron zota hovat kadu thule ka thil ton te chu ka shila kanu chona oi lem lo ma se vo in ni thleng hian lo na min la pe ani